Rinna kan unaute leh thian tha te Mizo Conference Camp Site Ailawng hmun atangin Pathfinder Camporee hmingin chibai ka han buk a che u. Hei helai hmun hi nikum 2024 khan Mizo Conference chuan ah hetiang huna hunpui leh hun pawimawh leh thil pawimawh kan thlen theihna tur te leh thil hrang hrang atana hman turin helai camp site hi a lei a hei han chei thar chho mek a tunah pawh hian vawiin November ni 27 atanga ni 31 kum 2025 Mizo Conference huam chhunga ah Pathfinder Master Guide a chi hrang hrang te camp turin vawiinah hian hei khan riak lut chho tan dawn a. Inpuahchahna kal chho mup mup mai ah helaiah hian kan thian te an rawn thleng chiah a e chibai teh ang phawt a na umm a nawm hmel dawn em a chhungkaw in lo kal a van in van ti tha em aw umm he hei kan la kual thuak thuak ang e phawt a na umm helai hi kan. Tuna kan innghahna hmasa a nia helaiah hian hei kan ration supply thil vel te kal hmasa kan hotu ten an lo thlenpui tawh a saw lamah sawn hmun hma chei thar mek a ni a J C B in a thawk mek a hei hetiang hmun hma kan han nei hi a ropuiin a lawmawm hle a ni. Engpawh ni se hei a thing awm te hi a upa tawh hle mai a tiang tiat thing awm tur chuanin kum eng emaw zah helai hmun hi humhalh a zuah ngaw ngai ve dawn a ni umm saw lampanga ah kan inpuahchahna te an thlir kual hmasa phawt ila aw nakinah kan media department lamin helai kan hun hmanna te a theih chuan live in an pe chhuak anga a remchang ta lo a nih pawn videography uluk takin professional nen hetah hian kan inchhawp a chungte chuanin nakinah kan thlalak te kan video te changtlung tak leh kim chang takin an la rawn cover dawn a che chu thlir theih tur leh dah that theih turin nakinah an la rawn document documentation department in an rawn buaipui dawn a ni helai hi hei chei thar mek zel a ni a chei lo a enkawl mumal lo a lo awm kha hun rei tak tiang hian an lo dah tawh a aw helai hi mipa riahna tur leh chet tlat velna tur mipa ho riahna tur leh chet tlat velna turin ruahman ni awm tak a ni a umm e a thleng hmasa ho in hei eng eng emaw thil tul te an lo ti vel mek a umm e te lawm te anih hi khai a in va han ngaihawm em em ve le in tul viau na khaw maw ih chibai hial teh ang phawt a na e hei pu em an min phut tlat sia lawm program a rawn hman pui angai tia tichuan hei hi eng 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 tur nge in ruahman mek hi hei mipa riahna tur aw e e e a structure in siam sak ani maw a van tha dawn em helai hmun tia kan lo nei te hi a van ropui em ve aw e hei pathfinder nge P L A lampang nge Min lo hrilh lawk bawih te. Pathfinder. Pathfinder maw? I hming min lo hrilh lawk them. Christopher. Christopher next. Marcus. Marcus. Then helai. Catherine. Catherine. In va han fel hlawm tak em. Hei hi ni Adventist lifestyle tur chu tiraw. Tiang hian kan in groom zel anga nakinah reilo te ah kohhranah hruaitu kohhran banpui an la ni chho dawn a ni. Hetiang lifestyle hi ni introduce kan tum a. Kan inpuahchah chhoh mek chu ni. Tichuan khulai ka chuan hnuai a nia nawr zawl leh duai tawh a. Khulai khu hmeichhe lam in kulhna tur a ni ve thung a hei. A thleng hmasa ho in tiang khuan an riahna tur te leh an puan an thawmhnaw zarna tur te tiang khuan hei an lo siam ṭak ṭak a. Thlir vel a hmuh a nuamin hmuhnawm khawp mai. Eee hei hi. Nakinah kan la hlimpui em em dawn kan la chhawr em em dawn a ni ringawt mai a ni aw kan thleng belh zel a nakinah a hlawmpui a group tak tak ho hi a hlawmin lirthei lian zawkin a rawn kal dawn a. Lunglei atang te Serchhip lam atang te Aizawl lam atang te leh hmun hrang hrang atangin eh Pathfinder club tawp tawpin an rawn kal dawn a ni e saw in lo hmu em inpuahchahna kal zel kal dan saw an thawk rim khawp mai lo thleng hmasa te hi umm tunah hian an kha eng atan nge kan tih leh dawn e ka in van hah dawn ve kha dawhkan a a va han tha dawn em e e a va han in hlim dawn bik mange aw in thawk hnem tawh riau mai a midang tana in pekna hi in pekna khi mah lawm kim thin tih kha Pathian hla te pawh awm kha umm khu lam khu han thlir thlai la khu lai khu swimming pool ania chuan a bulah khuan khu inthlakna in ah rest room te dressing room te a awm nghal a tichuan hei helai hi kan hmeichhe lam inkulhna tur atana nawr zawl puah chah mek ania hei Sintex te a rawn thleng a eee kan va han phuisuin kan va han changtlung dawn tak em eee Pu Laltea hi a bang thei lo umm aw helam hi choka a nia helaiah hian eirawng bawlna a awm a tah hian eirawng kan bawl thin dawn ni awm tak a nia hei Helaia hnathawk JCB operator te leh a thawhpui ten lai hi an riah chilh a, chuan hei helai hi eirawng bawlna turin hei hmanrua te an inchhawp rup tawh mai, a van phur awm tawh tak em, helai hi thleng silna tur te kut silna tur te a ni a, tichuan helai hi meeting hall a ni a. A chhungah hian kan inkhawm thin dawn nge ni kan leng ang em aw kan thahnem dawn a pawh ni se khilaiah kawt zawl zau tak kan nei a ruah sur loh hun lai a ni bawk a chuvang chuan nilum ai pahin heng lai kawt zawlah te khian kan inkhawm thin dawn zawk ni awm tak a ni hotute eng eng emaw an rel ih kan la hre chiah lo va umm hei helai hi tihian dining hall tur atan helai building hnuai hi ruahman a ni a a neitu hmasa ten tiang hian structure zawng zawng hi an lo ruahman fel sa vek a amaherawhchu ah a tak tak a an hawn hmain a neitu pa berin vanduai thlak takin boral san hlauh niin an sawi a chu chu enkawl loin ti hian a hlam zuih ti mai ila an beisei angin an enkawl chhunzawm thei ta si lo a. Tichuan kan kohhran hnenah duhsak takin ting hian man tlawm tein min chanchhawn tir niin an sawi a, kan lawm khawp mai hetianga hmun hma tha hmun changtlung tak kan nei nei hi kohhran tan pawh a set ropui tak leh pawimawh tak a ni a van lawmawm em umm tihian. Hei helai hmunah hian tun chawlhkar tawp hi kan inkulh anga Adventist lifestyle Adventist te nungchang tur kan naupang te kan thalai te ti hian kan zirtir pahin kan kaihruaiin theih tawpin helaiah hian kan hun kan hmang tlang dawn a ni. Awle tunah hian naktuk lama ka hun hman tur te kan inpuahchah nawn leh dawn a kan in en nawn leh dawn a ni. Helai hi meeting hall a ni angin tah hian ah fianrial hun kan hmang lawk ang e ale aw ale hei Ailawng conference camp site kan thleng a aw le aw le hei Pu Zoman hrui an zawh phei tan a thleng phei zo ang emaw lo en teh ang khaw nge ni thleng phei zo em ang chu maw tang rawh tang rawh chanve thleng tawh. Ti zel rawh ti zel rawh Pastor sawn en tawp la i tla lo mai ang Peteran Peteran tui a dai a Isua Isua lama a hawi loh vel a pil ang deuh hlek khan Awle awle van nuam dawn em Tang rawh tang rawh thleng phei tep thleng phei tep Come on come on Kal zel rawh kal zel rawh i thleng phei tep Ti zel rawh ti zel rawh Thleng dawn thleng dawn Mutchhuak a sawi a sawi a mutchhuak a reh khawp ang ti sa chuan Umm A van nuam dawn em This is just a trial Aw aw aw. E a thleng phei thei ta e. Pathfinder Camporee zet zawng Director hoin rawn kan bawl a hei Pastor Thangliana Fanai hoin Union lam atangin hei kan hotu ten min rawn min rawn vil a lawk Charlie a lo vai lawk mai teh khawngaih in buai viau na umm Pu Zoma ti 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 tui viau na umm he hei dal kan Director in chawk vut vut mai helai hian kan kan tleirawl hoin Kan eitur alu an chan mek a ni. Hei hming lo sawi lawk. Zorini, Sangpui, Lawmi, Abi aw leh hetah hian tlangval fel deuh mai awm awm a. He khi ta khi khi a then in enge an tih dawn pawh a hre lo ve. An buai khawp mai. Khawi club nge? Hun thar e in van fel tak em hei hmeichhia pawn an mahni puan in a inkaih tak tak mai a ni hun thar club pathfinder club helai hi hmeichhe ho spot tur a nia hei an mahni club ang zel in ti hian an awm khawm a hei hmeichhia pawn puih ngai miah lo an mahni in ti hian hei tent an kaih tak tak mai a ni a van nuam tak em pathfinder camp pawh ri nge nge chu umm thlang lamah khuan thenkhat in an kaih tawh bawk a he tun weekend chu kan va han che bawn dawn hlawm em nuam dawn hle a ni miah miah mai dawn a na khitah a chuan chung lamah khian mipa an riak dawn bawk a tunah hian a hnai vai ho an rawn thleng tan a tlem a hla deuh ho an la rawn kal mek a kawng lakah school ban a rawn kal a school ban a rawn kal hlawm a nih hlawm avangin school ban a insiam chawp te te a then phei chu umm a kinah a hu ho tak tak a rawn thleng huk dawn a ni an ril a rawn ṭam hman viau mai thei le Lunglei Chanmari Pathfinder Club pawh a rawn thleng ta hei. An hotute hoin motor pahnih laiin a rawn kal a tichuan helai hi an pitch anmahni spot tura a sign an nia hei a inkai pharh tan dawn a ni hi aw malsawma hands up sawmtea hands up umm e hei a thiante nen a in pitch ve dawn a nih hi. A nuam dawn mange aw. Tu tu nge thian te hian report lawk te le an hming. Hei hi Oma, hei hi Dina, hei hi Birinmawia. Aw. Chuan saw saw Rina. Aw ka ti zawk chu nangmahni pen nangmahni ten khat a riak tur ho kha. Eh. Pali. Chu keimah Birinmawia. Aw. Chuan in Dina leh Hriata. Aw ale ale. Um le an ti zung zung ro le. In ril ṭam tawh dawn tuk. Le in tent khan kaih pharh u le. Le Lunglei Chanmari Pathfinder Club umm sawmte leh a thiante hei an puan in riahna tur ihh pali in leng dawn mi chhungah khan a lian tha maw in len loh vaih chuan aw aw e hei an van hmuhnawm tak tak hlawm em umm in pharh zo ula maw chuan chuan ei dawn nia. In thawmhnaw kha in tent chhungah in dah vek ang a maw? Umm.